Invaiin Happy Mother's Day chibai ka buk a che u. Ka kal deuh thuak thuak anga hei helaiah hianin ah hnute ni hmu chhuaktu hi kei tunge tih hi hei hi committee chuanin ah Mother's Day lo chhuah dan hi chu kan sawi ngun tawh a ih I sawi lo maw an ti a, amaherawh chu hlawm deuh kan zawh hianin a hmu chhuaktu hi tunge kan tih hianin i an hre hlawm lo va. Tin, a ziaktu tam tak hianin a chanchin history hi an ziak a, mahsela hemi hmu chhuaktu an An emaw i i An service maw an service hi i kan hre hlawm lo a, chuai chuai pawimawh zawk phei chu an ziak hlawm a, Methodist a ni tih hi an ziak ngai lo a ni. Aw tun tum i Methodist magazine kan chhiar atang khanin Methodist nu a nih zia khan rawn ziak a, e hei keini chuanin nasa leh zuala hmang tur kan lo ni hi mawle tiin hei tak hi chu e hemi pathum te chauh kal hi chu khawnge kan thai lang teng ka ti a, e chuvangin a hmu chhuaktu hi West Virginia State a awm Methodist Kohhran e nu ni bawk Pi Ann Jarvis a ni tih erawh hi chu i vai hat theuh ang u tih ka inchah duh a ni e. E tichuanin. Engtik lai vela a rawn tih chhuah nge tih chuanin a nu thih cham e vawi khat na May ni nikua kum 1946 ah khanin campaign a thawk tan a. Engvang campaign thawk nge ni tih chuanin a naupan te lai hianin a nu hianin a nu hrilh zia hi a hret ropui khawp mai a, nu te ni hi official taka hman theih ni se lo tih duh chu a lo sang thin a, chumi sang thin chu I hriain ani hianin a nu thih cham atang hianin a nu hlutna khan ngaihtuah a, tihpuitlin tumin a campaign ta ngar ngar mai a ni. Tichuanin e kum saw kum riat meuh mai e kawng chi hrang campaign hnuah 1914 ah hianin America usa President Woodrow Wilson an e Sunday May Sunday chawlhni vawi hnihna hi nute ni atana America ram puma hman turin a puang a, hming a sign hnan ta a ni. Chuvangin, e Mother's Day hi a tarik ni zawngin chhinchhiah a ni lo va, May chawlhni vawi hnena zel a ni dawn a ni tih kha i hria ila. Tichuan, nakin lawkah Father's Day te pawh kan la hmang a, Father's Day leh Mother's Day hi eng nge piang hmasa zawk tih hi i kan thiam le. Hmeichhe President kan zawt eng eng nge piang hmasa? Mother's Day, aw, chuvang Mother's Day hi a hluin a ropui em em a ni tih kha kan hriat ang kan rel chhah duh bawk a ni. Chuanin thuhlawm pahnihnaah chuanin e nu te nunna hi ka han tia hei hi kan ti zawr zawr anga e sawi tam hun kan nei loh kha. E khawvela e hming lam nuam leh lam zin ber te zingah ka nu tih hi a tel a ni an ti maw? Hming lam nuam ber leh lam zin zin ber te hian ka nu tih hi a tel avang hianin e a ropui a a hlu a ni tih chu sawi tam ngai lo maw? E kan lunga hmana helai kan hman khan kan rei leader pawh khanin thil tak khanin mi chungchang hi chu a sawi tawn ka hria a, kei pawn tehkhin tur han sawi hi keimah hmu ngei ka chak a mahse ka sawi tawh lo mai ang. Tichuan a tawlh leh chuanin e engmaw tal hi kan nu te an hlut na leh keimahni an inhmangaih tihna e kan mitthla ah hianin leh kan rilruah hianin chang bang hi e a awm ngei ngei then a ni an ti bawk a ni. Chu chu an zawt theuh ta ila sawi tur kan hre theuh ang maw? Kei pawn ka hria mahse e ka sawi tawh loh mai ang hun te kan len deuh dawn avangin. Tichuan a tawlh leh chuanin. Kan mize siamtu i an ni maw? Kan mize siamtu an ni. Hei hi e George Harvard-a chuanin fate hianin theihna lampang te hemi hnathawh kawng leh engmaw lamah hi chuanin pate hi e kan chhunna amaherawh chu mizia erawh chuan nute hi kan chhun a ni a ti. Mizia an tih chuanin e zaidam lamah te, phunchiar lamah te, tin i dawhtheihna lamah te, e khatiang chi mizia zawng zawngah hianin nute kan chhun a ni a ti. Chuvangin heng hnathawh kawng lampang, eizawnna lampang, e kut themthiam lampang chiah chuanin e pa te hi i chhun tam zawk mai la, mizia ah hianin nute kan chhun tam zawk a ni tiin George Herbert-a hian a lo sawi a ni. Chuvangin nute hi i an pawimawh em em a ni maw? Nakin an sawi chhunzawm zel ang. Hetah chuanin eh tah hianin a lang lo va, aw. USA President awm awm hi hmasa ber hmeithai fa ni bawk George Washington-a kha kan hre thin anga maw? Kha khan tuna ka nihna ang ka nih theihna zawng zawng hi ka nu vang a ni a lo ti leh a lo ti hmak mai ni maw? President nih theihna te pawh kha a nu vang a ni tih kha a sawi a ni. Tichuanin DL Modi-a pawhin khawvela nu zawng zawng hi ka nu ang ni se chuan tan in lungin hi awm ngai lo ang a lo ti hian a ni maw? Chuvang nu te pawimawh dan leh an hlu dan kha chu sawi tam vek pawh a ngai kan awm tawh lo a ni. Tichuanin kan zir atana pawimawh ka tih te hi tlemin ka ngai pawimawh deuh a, hei tak hi hmun takin min rawn ngaihthlak sak ula thain ka hria a. A pawimawh zia leh a hlut zia kha kan sawi tawh a, chu chu nu nih hnu atanga tih mai kha a uak lo a ni, a tangkai i nep a ni. Chuvangin nula lai atangin i zir tan ang u tih i hmuh ang lai te kha a ni hi hmun takin i ngaihtuah lo. Fa tha leh fa ropui leh min tihlimtu nei in duh chuan in nula lai atang khanin hei hi i inzir tur a ni. Chu chu eng atangin nge kan hriat thei tih chuanin John Wesley-a'n John Wesley nu hianin fa 19 meuh mai a tling a ni. A thente chu ramvawt inkarah khanin an hlam zui a, mahse sawm tha zet erawh kha chu puitling tha tak takin a rawn enkawl puitling a ni. Hei John Wesley te, John Charles Wesley te, hei ho te pawh hi vawi ni thlenga milar an ni hi. Chu chu engtin nge heti khawpa fa ngah si a puitling taka i enkawl vek theih hi tih an zawh chuanin, E, ka pian hma kum 15 ah khan ka lo zir tawh lawm an ti, a ti. Engtinge piang lovin kum 15 chu a zir thei tih chuan ka nu khanin ka pian hma kum 15 a nula lai atang khanin fanau enkawl danin a lo zir a, chu chu e, kei hianin e ka rawn hlawkpui a, a mi enkawlin ka fate ka enkawl a tichuanin fa puitling takin ka enkawl thei chauh a ni, a ti a ni. Chuvang nula te khanin tun atang hianin e fanau enkawl danin ngun taka i inzir ka pawimawh tih kha e kan sawi uar hmasa leh duh a. A pahnihnaah chuanin e nau pai lai atang hianin fimkhur a tul a ni. Aw, chu chu rureltute bung 13 Sangriah khanin e vantirhkohin Sam e Samsona nu chanah pawh kan ngaihthla tawh kha maw? Samsona nu hnenah khanin i nau pai chhungin zu leh kuai in e leh ei thiang lo reng reng i ei tur a ni lo tih khanin he a rawn fih hmak mai. Chu chu taksa hriatna lamah khanin e thil tha leh tha lo entein a zuk leh hmuam te he kan ei in hianin pum chhunga naute kha i a rawn siam a, kha khan a rawn supply ta a ni. Chuvang kan ei in kha naupang tana tha lo leh hriselna atan tha lo te, zuk leh hmuam te kan lo ei tam chuanin kan thil tur kan fa kha thil tha lo zawng khanin a in siam dawn tihna a ni. Chuvang naupai lai chuan ei in te pawh hi i fimkhur a ngai em em a ni. Tichuanin chu mai ni lovin nizan khanin kan vengkhawmna ah chuan ka sawi ngawt tawh a, naupai mek te tana hriat tur pawh em em chu nu in a nau an pai lai hianin rilru an rilru tihlim hram hram, zai tam hram hram, Bible chhiar tam hram hram te hi i a pawimawh em em a ni an ti a ni. Chu chu fate hian an lo pian khanin nu na min pai laia an rilru put hmang leh an mi zir awm dan kha kan rawn la a ni an ti. Chu chu nu pakhat phei chuanin ka fa ka fa ka pai laia Bible nasa taka ka chhiar laia ka pai chuanin a lo eng lo nuai hianin ka rawn hrinna ka lo puitling nuaiin Bible chhiar hi a rawn ngaina niin ka hria a ti a. Chuvangin mi practical in an lo hre tawh a ni. Chuvangin nau kan pai lai hian kan rilru tihhlim hram hram kan tum ang a, Pathian lamah te hian kan rilru kan dah ang a, Bible te hi kan chhiar tam ang a, fang hla te kan sa tam tur a ni tih kha nau pai lai te danah kan han sawi nawn leh duh a. Tichuanin chumi kawng chungchangah chuanin pa te pawh hi an pawimawh em em a ni tih kha an sawi tel duh bawk a ni. A chhan chu nu ringawt kha khatah khanin anmahni kha an him thei lo va, engvang nge tih chuanin nau han pai chuanin rai lo, chawi tui lo leh chawi chak lo te luak te a lo chhuak a, khang khan thinchhiat awl em em mai a ni. Pasal te pawh hi an ngei hma duh khawp mai a, hei Pu Dika i mi Pi Thla Mawi hi a ni a rai lo lai hian a tia lo an pa kha Pu Aua kha a bula lo kal kha Em em a che, a hmu pawh ka hmu peih tawh lo, nupui dang tih zawng ve em em tawh teh a ti tawp mai a ni. Chu chu engvang tih chuanin a rai lo chu ei thei lo kha an pa te kha an ngei ringawt mai a ni. Tiang chuanin nu nau pa hi an awm thin chu kha ti lai tak khanin pa hianin kan hriat thiam ngai a, hei kei pawh kan nu in kawm chian chuanin. a rai lo laia ka chung lungawi lo zia hi a thu reng reng hian vawiin hi a sawi thei reng a ni. Chuvangin vawiin leh hi ngaihdan tak hian a ni. Ka thiam lo dan a ni maw? A dik pawh dik a, khang hun lai khanin mahni tawkah khawtlangah kan lo buai ve a tha lai e, kohhranah te nitin office in ngai bawk sia, a chawi thei lo lem bawk e, ka ka ngaihsak hman lem lo tin ngaihsak te kha a tul ang tih pawh a nasa ka lo hre bawk lo va ni. Tichuan ma ta ta khan a ta lama awm khan a awm a, vawi ni thleng hianin a thinpui te a hneh lo. Chuvangin ka hriat lohna kha khawngaih takin min ngai lo ang che. Ti chung chung pawh a rawn leh tawh chuanin Aw le pathumna kan kal reng a. Faten faten nu hi an rawn chhun ngei ngei dawn tih hi i hriat duh maw? Bible an sawi tlat a ni. Ezekiel-a bung 16 chang 24 ah khanin engtin nge zir tih chuanin thufing tawi hmang apiangin he thufing tawi hi an hmang ang. A fanuin a nu a chhun tih hi maw? A fanuin a chu a nu a chhun tih hi chu chu an la hmang dawn a ni a ti. A fanu fanu an ti kher a, mahse a thu ina e hmeichhia a rawn tin zawn avang khan fanu a ti kher a, i fapa te pawh kha e a tel tho a ni tih kha i hria ang. Chuvangin e fate hian in nu an chhun ngei ngei dawn tih hriain pai lai atang khanin chutah kan sawi zawng zawng kha i ngai pawimawh tih kha e ka han sawi nawn leh duh a ni. Tichuanin a pali lehna chuanin fate tan tawngtai hun bik hi i siam theuh nghal ang u tih hi hei a pawimawh em em a ni. Ena chuanin Abraham Lincoln-a kha nichinah pawh kan ngaithla tawhin ka hria. Ka nu tawngtaina ka hre reng thin. Englai pawhin min zui reng a, ka nunah hian a bet tlat a, ka nihna ang ka nih theihna hi ka nu vang a ni a ti ve bawk a ni. Maw America President Abraham Lincoln-a hming thang ber mai pawhin a nu tawngtaina kha A pawimawh ti a, a nihna, a nih theihna, president nih theihna ei te pawh kha a nu vang a ni, a ti ngawt mai ni maw? Miching kan kan ngaihthlak tawng khan ani pawh hi i nuthlawl a tuar ve a ni kha maw? Tichuanin a bihrehnaah chuanin nutha nutha te a dik em? Aw, nutha te tawngtaina hi khawvel damna a tling tha a, e hmangaihna inphuar khawmna hmanraw pawimawh ber a ni tiin lehkha ziak ropui pakhat chuanin e a sawi a ni. Chu chu e Bible-ah pawh khanin Genesis bung 24 chang 60ah khanin e Jakoba nupui Rebeki maw Rebeki'n pasal a neih dawn khanin a nuta te an malsawmna chu kan farnu nang chu A sing a sing hlir a sang tam tak nu lo ni ang che tih mal an sawm a ni maw? Kha kha a mihring pum tam zawng a mal sawmna mai ni lovin i hei khawvel ralmuanna tanah te i pawh khanin a tel a ni tih kha kan thinlungah hria ila. Chuvangin he lehkha ziaktuin Nu tha te tawngtaina hi khawvel damna a tling pha a ni a tih hi a pawimawh em em in ka hria a, kan nu tha a ti deuh kher a nia aw, nu tha ni vek pawh i tum ang u, nu sual te pawh an awm a nia Bible ah hianin tam tak sawi tur kan nei vaite kan sawi hman dawn tawh lo a, chuvang nu tha nih tum ila chumi nu tha te tawngtaina chu khawvel damna a tling a ni a ti a, khawvel damna a tlin phak chuanin kohhran damna te pawh a ni lutuk dawn tih hi ka sawi huar duh a, chuvang kan kohhran dam zelna leh a hlawhtlinna Engchina kan ngaihthlak tak Krista tana pasal tha leh nusal tha kan nih chhoh zel theihna atana pawimawh ber mai chu nu te tawngtaina hi a ni. Chuvangin nu te hian vawiin atang hianin kan fate tanah hian tawngtai hun tur bik te pawh hi bikhiah ta ila, kan pasal tan te tan tawngtai hun tur bik te pawh hi bikhiah ta ila, tun atang hianin khawvel damna, kohhran kohhran damna, kan kohhran ngei mai damna i ni turin vawiina nu ho lo kal zawng zawng te hi he Mother's Day ah hianin he he thuchah ropui takin Isua Krista hmingin i hawn theuh ang la, i tihlawhtling theuh ang u tih hi Krista hmingin ka inchah duh a ni e, ka lawm e.